Kum 2011 September atanga 2012 April thleng kha Central India khawpui pakhatah eng emaw tul avangin ka awm ve a. September atanga December 2011 thleng chu ka hmelhriat Mizo inluahte bulah ka awm a. Ka awm chhan ka training na hmun ka thiante inluah atang chuan a hlaiin kal nan auto fare leh hun a duh tam em avangin training na hmun atanga hla vak lovah paying guest ka zawng a, vanneithlak takin ka hmu hlauh mai. Tichuan, December thla tawp dawnah PG ah chuan ka va inpu lut a. He PG building hi lian ve pangngai tak, en mai pawha upa tih hriat lutuk a ni a, Mizo pa chhiarin chhawng nga a ni. Eng emaw thil tul vel kan ziah fel hnuin ka room turah chuan caretaker in mi han kalpui a. Chu PG building flat khatah chuan room 20 dawn emaw a awm a, sharing room pahniha inluah ṭawm chi vek a ni. Ka luah ve tur ka en tum khan mak tih deuh mai ka nei a, chu chu room zawng zawng chu a full vek a, a awl pakhat ka room tur chauh chu a awm a, a awl mai ni lovin tuhman an la buk lova, ka sawi tawh ang khan khum pahnih a awm a, khum pakhat zawk pawh chu tuhman an hauh loh bawk. Tin, nipuiah khua a lum em em a, khaw lum laiin ka room tur chu a dai hmel deuh bik. A chhan chu chhawng lin a niin a chungah nisa lutuk lo dawng hmasa tur chhawng khat a la awm a ni. Boruak dai room dang zawng aiin a tam duh hmel bawk. Mahse, thlasikah erawh nilum a dawng tha dawn lova, a vawt hle dawn niin a lang. Room chhunga thil reng reng, fan, dawhkan leh thil dang a thain a fel thlap a, chuti chunga a awl tlat chu mak ka ti a ni. Mahse, ka awm theihna tur a nih dawn avang erawhin ka lawm hle a ni. Tichuan, ka room thar PG ah chuan a zan khat nan ka mu ve ta a. Zan ka mut dawn reng rengin Bible ka chhiar phawt a, ka tawngtai zawhah ka bengah earphone vuiin hla emaw Mizo sermon ngaithlain ka mu thin a ni. Kar khat vel chu thil danglam em em hre lovin chu PG ah chuan ka awm tawh a. A kar hnihna vel ka awmin zan khat chu ka mut hil lai engmah thawm pawh hre lem lovin chiang em emin ka har hlawl mai a. Ka mobile a hla ka ngaihthlak mek chu off in ka mu leh mai a. Eng thil dang hre em lovin a tukah dam sarin ka tho ve leh mai. January ni 21 zan khanin ka hria, vawt ka ti em avangin ka harh a, puan ka lo sin tawh reng reng lo. Ka mut dawn a, ka puan sin chu chhuatah a lo tla a. Mak deuh mai bawk chu thosi a tam avangin thosi len ka zar ngei ngei zel a, mattress hnuaiah ka bil lut vek zel. Chutia vawt tih vanga ka harh pawh chuan thosi len chu ka mut dawna ka siam ang ang chuan mattress hnuaiah chuan a la inbil lut vek tho. Engtia ka puan sin chu tla thei nge ni ta ang le? Ka puan chu ka chhar a, ka mu leh nghal mai a. Phone a hun chu ka en a, zing dar thum leh ni 18 a lo ri tawh. January thla tawp lamah Bihari pakhat hian ka bula khum awl pakhat chu a lo luah ve a. Mahse, a lo luh atanga ni hnihnaah ka thiante in atangin bawngsa leh a soup siam sa ka lo hawn a, a insiam a, a chhuak nghal nal nal. Chutichuan, eng harsatna dang awm tawh lem loh chuan thla thum dawn chu ka awm ve tawh a. Leh lawk, PG ka luh ni atang khan midang lo awm ve te chuan min en duh hle a. Ka zing tho te hi an hmelah a zawna tam tak ni awm tak hian min en ni te hian ka hre thin. Zing leh tlaiah training in gym ka kal bawk a, ka taksa a rim em a, chhunah leh zanah ka mu deuh reng kha a ni a, tuhmah ka kawm ve vak lo. March thla tawp lam a ni tawh a, a lum lutuk kha a hrehawm em em a, a lum em avang chuan a fan ka ti vir reng a, tukverh pahnih a awm a, zanah pawh thli a lo luh nan tiin ka hawng mai thin. A lum tawh a, a hmain thosi a tam tawh bawk. Zan khat ka muhil lai chu lum ka tih em avangin ka lo harh a, ka mut dawna ka hawng ngei a ka hriat tukverh te chu a lo inkhar leh vek a, chu mai ni lo a la inkal ve ve zui. Fan pawh chu a vir reng reng lo, a lum em avang chuan ka thlan nasa mai a. Tukverh chu hawngin fan leh light pawh chu ka on leh nghal a, light chu keimah off a ni. A lum em avang chuan ka va inbual a, ka inbual zawh light pawh off tawh lem loh chuan ka mu leh nghal a. Thil awm dan vel chu ka ngaihtuah neuh neuh bawk a. Chutia thil ngaihtuah ka mut hil leh dawn mek lai chuan vawi leh khatah light chu a thim nghal. Fan vir lai pawh chu a tawp bawk. Plug a an off ri ni awm pawh ka hria. Tukverh lo inkhar nghalin a inkalh bawk. A ri atangin a inkalh tih ka hre thei. Ka hmul thi a ding a, tih tur ber pawh ka hre lo, ka zam a ni. Thingtlanga seilian niin ram pilrilah pawh tete atanga mahni a chhuak ve thin leh hlauh nei lo ang hial a inngai ve tlat chi kha ka ni ve a, mahse hemi zan zet hi chu ka zam ve a ni. Ka inti pachang hram hram a, ka phone chu hmet engin light chu ka va on a, mahse engmah hmuh tur a awm lo. Fan chu tivirin tukverh pawh chu ka hawng leh nghal a. A tukah engemaw thil hriat beiseiin caretaker hnenah fan leh light vel a tha lo, a thi thut thut a nia ka ti a. En dik turin a lo chho nghal a, mahse fel lo engmah a awm bawk si lo. Hlauh vang ni chuang lovin remchan zawkna avangin ka Mizo thiante inluah lamah riah zeuh zeuh chang ka neih chho va. Ka room a ka riah chhunah pawh engmah thawm emaw thil danglam ka hre tawh ngai lo. April ni hnih zan a ni a, ka benga earphone vuah chungin ka mu leh a, tihian sermon emaw hla ngaithlain ka muhil mai thin a ni. Chhun lama kan practice hah em avangin chumi zan chu ka mu hmain ka muhil hma em em a. Chutia ka mut tui em em lai chuan ka sermon ngaihthlak lai chu na tur thawm ang mai hian ring em emin ka hria a, ka harh nghal. Ka phone a thil in play chu ka off nghal bawk a, mak ka tih em avangin ka play tha leh ngat a, mahse ri danglam a chhuah tawh lo. Sermon chu a pangaiin a in play leh tho bawk si. Ka ngaih a tha tawh vak lo nangin tih thei awm hek lo le, nuam ti vak lo chung chuan ka mu leh mai a. A hlum tawh em avang chuan midang ho chu inchung zawl an sak zawm mek ah thli a tamin a daih zawk avangin an mu thin a. Kei pawh chu inchungah chuan dar sawm velah chhovin ka mu ve thin. A dai nuamin mut a tui duh hle a. Mahse zanah ruah a sur zeuh zeuh vangin a surin insawn a buaithlak tiin ka room ah bawk chuan ka mu leh a, thawm leh thil danglam thleng a awm tawh lo. April ni 11 zan kha a ni a, ka room ah chuan ka mu leh a, dar khat leh chanve velah ka room kawngka kik thawm avangin ka harh a, inchunga mu hoin an zung pahin an lo kik ah ka ngai a. Mahse an la kik nawn fo avangin ka va hawng a, tu mah an awm lo. Tunge mawn le tiin kawngka chu kharin ka kalh leh nghal a. Ka kalh zoh chiah tiin an lo kik leh nghal. Ka hawng ngam tawh bik lo. Light pawh off tawh lovin ka khum ka pan nghal a. Chutih lai chuan kawngka kik ri pawh chu a tawp ve leh mai. Tin khuma ka thut dawn chuan thil ka hre chhuak tlat mai. Ka mut dawn khan Thosilen ka zar ngei khan ka hria a, mahse kawngka ka va hawn dawna ka thawh khan Thosilen a inzar tawh miah lo. Zinga ka tho a, ka hlim chhoh thin angin a lo awm daih. Mahse ka mutui lutuk nge Thosi min seh erawh ka hre loh thung. Thosilen chu zar tha lehin light pawh off tawh lem lovin ka mu leh nghal a, ka muhil tep tihah light a thim hmak. Pawn leh room dang erawh a eng tih ka hria. Light a thim atanga second tlem a ral tihah ka khum chu a lu lam a kang tlatin ka hria a, ka tho nghal. Mihringin ka khum chu chawi se a thla leh ang hian chhuatah ka khum chu a innghat chawrh a, ka hlau lutuk chu ka au chhuak thelh a ni. Ka phone chu hmet engin ka hnung lam chu ka en nghal a. Mahse engmah hmuh tur erawh a awm lo, khum atang chuan ka tho vat a, current chu ka on leh nghal a. Mut rengna chi ni tawh lo tiin ka awng phah lukham leh sin tur bedsheet laiin inchunga mu turin ka han chho va. Ka thawm vel hriain ka kawm ve ber ka Kristian pui Arvin a lo harh a. Tun angah engati nge lo insawn min ti a, a lum em a ka muhil thei lo ka ti a. Thil dang vel sawiin kan tih ti zel a. Dave, i room ah khuan thil pangngai lo tawn emaw hriat i nei ngai lo em ni? tiin min zawt a. Enge hriat tur awm? ka ti a. A ngawih vang vang hnuah tumah i awmna room ah khuan kar khat aia rei an awm theih ngai hleinem, an chhuahsan leh zel a lo ti a. Ka thil tawn thin leh zing lam tawha ka insawn chhoh chhan chu ka hrilh ve ta a. Nikum August thla i room a thil thleng i hre duh em? a lo ti a. Aw, sawi ta che ka tih hnu chuan heti hian a sawi ta a. State dang atanga local mi pahnih lehkha zirin i room khu an lo luah ve a. Thla hnih vel an awm tiin pakhat zawk chu chhan hriat lovin a thianpa awm loh hlanin room chhungah inkal hnanin a inawk hlum a tiin. Chumi zan atanga ni thum ni chuan state dang pan turin ka room chu ka chhuahsan ve ta a ni.